ngay thatu te in zavain chibai le vekule voin hi July ni somni pasare kumsan hi somni panga pathian ni hania tuntuma hian thil thleng sang sang kan tar lang le donanga ama sabera kan entur hi voina US airport ta thlona kang chungchang hi ani kan sia thawangin tu hnai dewa hian thlona wanga boina thleng hi atam to khop maya mitam takin emwangin nge hetiang hian thlona hian boina an to deuh zut ti hi zona lian tak aneya ni tin deuh tho hian thlona hian boina an to ke mo ti mai tur ania newsa sia tur tam ema kan puang seng lo ani ber mai chuwangin emwangin nge thlona hian akha to ka boina an to reng tak mai ti hi mitam takin mak an ti chu ani boina po US airport ta thlona wanga boina a thleng le boka Denver airport a chuan thlona ke akanga hiwang hian manmo takin thlona chuang passenger te le thlona na thok te chuan thlona hi an chu san ngal wata wani thla tak mai mitam takin boina tok masela nunna chan anom lo thung ani ole kan soi thui mai video hi kan thiranga he thil thleng hla om zia hi kan sia thiam pui ka reng ole kan enta kang khan thlona chuang passenger tam tak te chu lau thong takin thlona tang khan an chuaka he thil thleng hi Denver International Airport ta thil thleng hania American Airlines thlona hi Miami lampana thlok chuak tur ani amero chu soita kang khan thlona hian boina a thleng tatlat maya a landing gear chu a function thalo ni nge tur ani hewang hian ake chu akan pha nin an soya ti chuan kang me hi a chhuwa pialama hian me khu tam tak po mu tur oma runway a hian tianga thlona hi thlok chuak tura in bot sai lai niin reivak lo atlan hnuwa tiang hian kang me chu chuak sun zom ta ani thlona hian passenger za somsari pathum an chuanga ti chuan an zawa hian himdam takin thlona tang hian an chuak vek theya amai ro chu lian tham vak lo tur te po anom tho niin thunei tu te chuan an soi ani Federal Aviation Administration FAA chuan emwangin nge he thlona hi akan chan ti chu investigation an kalpui tur thu an report ani thlona hi hetianga kangme a chu tak sia chuan passenger te chu thlona tanga chuak tur hian ti ania ti chuan report atanga lan danin thlona kangme chuak hi tlaidar nga le min somvel khan an thel mit niin tarlan ani thlona hi flight AA 3023 ania kan sei tong khan Miami lampana thlok chuak tur ania amero chu tiang hian runway atlan nu rei vak lova thlona hi ake akanga ni chuan passenger tele thlona na thok te chu emergency slide mangin thlona tang hian lak chu vek ani he thil thleng hi voin chon nu dar ni let mi somli panga vela thil thleng kha hania tiang hian van duina an to ta ka wang hian thunei tu lamte chuan manmo takin fire department lamte po an sia tir ngal wata ti chuan thlona hi rang takin a thelna an kalpui ngal ani American Airlines te chuan thu chuan sim ngal wat boka etianga van duina an to wang hian point ti thuan soya engwangi nge thlona hian van duina to tak ti hi chui chian na an kalpui tur thu chu an siam nge ani kumin mars tha po khan hetiang thil tho hi alo thleng to boka Denver airport ta tho niin American Airlines Boeing 737 engine chu alo kang le to bok ani hetiang thil thleng hi ria tur am chho zel ta ka wangin mitam tak chuanin soi sel na satak an chak chuaka achan chu hetianga thlona hian van tuina an to chho zel chuan passenger te tan a him tok don lo niin an hriat wang ani
ole kha win lama US Denver airport a kang mei chuak chung chang kan tar lan thei chu ania soita kang khan alelam taka chuan passenger te le thlona na thok te hi an van nei khop mai a hetianga thlonein kang mei atok chunga himdam taka airport a an chuak le thei hi an van nei zia anin hriat nge arin om ani ole tuna ve thung chuan tun nai dewa thlona boina an to dan chung chang hi kan tar lang chun som le donanga July ni somni panga kumsan ni somni panga thil thleng ania tun nai luka Southwest Airline flight ta thil thleng hian passenger tam tak te chu asoina sakhop mai he Southwest flight hi 1496 ania Hollywood Burbank Airport atangin Las Vegas lampanin athok chuaka ichuan wansanga thlolain thil danglam tak mai atoka he thil thleng awang hian thlona na thok mi pahnih te phei chuan liam an tor phak nge ani passenger ten an soidan chuan thlona hi wansanga thlo mek lai chuan second reilo te chungin pit zali somsari pangain atlan hiam thut maya hewang hian passenger tam tak te chu thlona chunga hian an aw na sa a an chi aina sa hlebok ni hin an report ani hetinga thlona hi atlak niam thut na chan niya an soi pakhat chu thlona hian thlona dang sutur chu pumpel tumin tiang hian atlak niam pha ni hin an soi ani tlonan hatok te chuan rang takin traffic alert an di chuak ngal wata thunei tu lam te chu bepop ngalin thil thlen dan chu kimjang takin an hriat tir ngal ani Federal Aviation Administration FAA chuan he thil thleng chungchanga hian chui chian hna an kalpui tur thu an soi bok thlona hi Las Vegas lampan chuan a thlo chun zom ngal thowa ta hian himdam takin airport at chuan atuma mase he thil thleng zet hi chuan thlona chuang passenger tam tak te chu ati hlau thongin mi tam tak chuan an nun na an chan man don emo an ti hial man ani passenger then khat te phei chu thlona hi atlak niam thu tawang hian in ring man lovin an oma an thutna tang te pon he thlona hian a soi chuak ni hin an soya he thil thleng hian mi tam tak chu ati hlau thong khop mai pilot point he thil thleng chungchang hi soi vele bokin passenger tan he na chuan thlona hian thlona dang su theidin hmuna din thua soya ti chuan air traffic control te nen anin biak po na chu atop zui bok ni hin asoi ani amai ro chu wanei thak tak mai in mi tu mai in liaman tur lova tin chu mi pe lama thi po anom lova himdam takin airport a hantum le thei hi an lompui om khop mai ole khang te kha tun nai dewa thlona banga boina thleng kan tar lan thei chu hania soita kang khan ewangin nge thlona hian boina sang tun lai bi ka hian an to chho mek tak te hi zo na lian tak aum thea thlona wanga boina tok chungchang hi hriat tur tam em a tun lai hian engthil nge thleng ta ti hi mitam takin an ngai ven chu ani ole khati zung kha tun tum video a thil thleng sang kan tar lan thei chu ani e